Polku thla ni som pathum zirtop ni ani a India Defence Thuthar te kan ngai thla dawna chumi hma chuan Israel le Russia thuthar han ngai thla hma sa hi la Israel le Russia hian Netanyahu hnuaiah hian inzom na nget zawk an siam dawn em Israel sarkar thar Prime Minister Benjamin Netanyahu sarkar akai hruai sarkar hian nikum top lama thuneina achana tangkhan an ram policy then khat an siam thara Palestinian telaka an policy po an siam thar an ti danglam bok ni in an soi mase foreign policy chungchanga abik takin Ukraine a Russia indona chungchanga mi then khat chuan Israel sarkar right wing te hian Russian an inlai chin na thazok na yan du ni in an soi Netanyahu sarkar thara Foreign Minister Cohen hian sarkar an siam tir khan Ukraine Foreign Minister Dmitry Kuleba abiak ma in Russian Foreign Minister Sergei Lavrov abema sa a hei hian Ukraine mi te atithin urhle ani in an soya Israel ambassador chuan he phone call hi Netanyahu hnuaia Israelin kong athlak dang lam ti fin fiana ani thu a soi Israel sarkar masa le tuna Netanyahu sarkar in an lo na chu sarkar masa khan Ukraine hi za aza in an supporta ral thuam thon lo ma se an support zian ti langa athayang tok in Ukraine thlop khan tumani tuna chuan Israel sarkar thar hi an hun rei tak chunga foreign policy and local pui to chhun zom zel chungin Russia hna green signal an pe mek ni in an soi Israel hi an Russia li Ukraine chungchanga national security interest bulpui pahni anaya atlang puin United States nen inlai jina thane rengte Syria a Israel chetna Iran sipai telaka Israel chetna te chu zalen taka Israel ina kalpui theinan Russia ina ti boilo Israel chuan adua Syria Israel hian helpol an beirenga Russia chuan Syria sipai da ve thaw wangin Israel hi film khur taka ache tangai thin Israel chetna Russia hian pompui turin Israel hian adua chu wangin apong apuin Russia hi adem ngot du bik lavani hei wang hian Russia le Israel sipai te inkara buaina omlo nan Russia ne na tho ho na thatak na yangaya Israel le Russia inkar hi Ukraine indona awang hian a buai thlak tak zeta antual thu a chetrep thin rengani Israel sarkar thar hian hei hi hria in Russia nen inlai chin na thazok siamatum ni in an soi ani na taka chuan Israel le Russia hi inbe che thayan ni lo ni in a hriat achan chu Russia hian judami nuai tel tak mewan cheng tlatani Israel mi makta duai tam tak chuan Russia ala omte nen chung ko inzom na nget takan lanaya chu baka agriculture tourism link le high technology industry thlengin sum don na chak takan kalpui ton mekani chu tiang thil te baka chuan Israel le Russia hian Syria indona hian security lama inrem na an nei boka Israel sarkar masa khan Ukraine thlop angin langma se Russia le Ukraine indona Russia dem na a au chua pui du lova tran lam chiang takin ati lang du lovani Ukraine ne naral thuam thon turangen na ompo a hnol vek boka Zelensky hian Ukraine Iron Dome hi abei sei hle a voiduai lo thon turin angen to mase Israel chuan lam rang siamina thon du lo zelani Europe mo a thopui ber United States anglo takin Israel hian Russia ne naral thuam a thon lova mi hring puina baka inven na man ruwa then khat helmet le protective vest te chawa thonani 3 December thla khan Paris a Ukraine Solidarity Conference naya Israel chu tel tura somani a Israel chuan ati hlotlin lo wangin Ukraine chu lungoi lo hle bok heti la hian Ukraine indona ala top lo wangin Israel chuan ma an lana sa a Israel hian Ukraine ne na tran puina pek chu ati pung meka tun hnaya po electric generator ape Israel rama Ukraine sipai hliam te po an enkol bokani Israel sarkar thar ngai poimo ber chu Iran lani renga
Iran han soi chuan Iran ina a support helpol Israel ti buai thin tu te hi rilru an ron lang hala. Syria hian Iran thlop helte hian mun ma lian tak tak an naya. Israel hian indo thlona mangin an beile thut thin. Syria ram buaina hian Russia hi lian takin an in rola. Sipai tam tak Russia hian Syria anda. Syria Iran hel beina konga. Israel hi Russia thlop na anin ngata. Aum zia chu Israel in Syria a helte thlona manga beidon chuan Kremlin nena inrem na siam phota ngai thina ni. Russia hian Iran atangin attack drone mangin tranpuina adong to ni in US chuan an soi thina. Heti la hian US chuan Russia chu Iran nena ral thuam supply an pu fo. Moscow le Tehran te chuan full defense partnership laman pan mek ni in a soyani. Hei hian Israel chu direct in din mundar thonga adin tir thayani ti in US chuan a soya. Netanyahu hian Putin nena inbiak na konga Israel Prime Minister masate a in ton hriat tam takanaya. Russia poinan za ni in an soi. Tuna chuan Israel hian khotlang le Russia in kara mediation role poimo zok a chang thei to don ni in an be sei hle ani. Netanyahu hi ama athu neina a chan chung khan Putin anen in lei chin na thatakan naya. October thla khan sang ni som ni pa ni October thla khan in thlan puya nena a chang ani chuan Russia le Ukraine in kara palai na thok tura a in pek thu alo puang to ani. Diktak chuan Benjamin Netanyahu hian tunma atang to in Putin len in zom na nget takan nei chu khovel pum huwa pa mi ne thei hruai tu chak tak anga alan thei nan hei hi atang kai hle ni in an soya. Russia chu precision missile chung changa Iran nen tho ho na thazok anei lo nan. Israel hian malaka momo hle chumi ti top thei tur chu Netanyahu ni ti in expert te chuan an soi. Russia President hian December thla khan Netanyahu hi abia a in thlana nena chan le sarkar thara siama wangin lompuina alo thon to nge ni. Ole khalam chu du to khriila. Social media report adarna sa hle a Qatar hian India defense attached to Israel tana en thlak na in nam hnoi nia soin Qatar hian an hnot chuak ni in an soi. Thilpoi mo tak chu ni kum khan Qatar hian Indian Navy officer hlui pariat manan ni a. New Indian Express chuan naval officer hlui te hi Doha arukin an hreng ti an soi. An vai hian Dara Global Technologies le consultancy ti fama thok vekan ni a. Naval exercise na ya po antel ni in an soya. Officer te hian kum ngakal ta chung khan Doha Dara nen an thok du na. August thla ingtiklaya mo khan zanlai pel nuwa State Security Bureau Ministry of Interior Qatar chuan an chen na in atangin an la chuaka an man ni in report chuan a soi. Officer man zinga hian company managing director Commander Purnendu Tiwari President Medal lo dong to po tela. Midang te chu Commander Navtesh Singh Gill te Naval Academy Director Commander Birendra Kumar Verma te FCNA Director Commander Sugunakar Palaka tele FCNA Director le Commander Sanjeev Gupta Amit Gapal te Captain Sauras Vazis tele Rajesh Gopakumar te po antelani. Report ina soidan chuan officer te hi Israel tana spaya pu ni in Qatarinan man ni in an soya. Mase India Ministry of External Affairs MEA chuan heng official hlui te chungcha nga pu na hian engma an la soilo. Report round hung bera chuan Qatar hian India Defense attached te chu naval officer hlui man tenen in zom na nei ni a an ngaya wangin tuna hian an hnot chuak ta ni in an soya. Report te hi official fin fi ala nilo. November ni thum khan India Ministry of External Affairs MEA chuan Doha a India mission chuan Qatar atanga an chua theinan le India a hruai kiran ni le theinan na sa takin ma an lamek ni in a soya. Eba ka hian Ministry of External Affairs thupuang tu arindam bakchi chuan Doha a Indian Embassy chuan Qatar thu nei tu tenen an in biak thu le Indian diplomat te chuan official man te hi consular access an naya an hrisel na atra ni in an soi thu chiang om ve le kan update le don nia. Heti lai hian India ramaral thuam lei tam ber tur chu pasani
thole ni khan ram chung company atanga ral thuam lei thena tur budget cheng tluk le ding on somli pani point pasari paruk US dollar zong chuan dollar makte duai zanga somni pani point pakhat pasari chu an pom fel tarup mai project pom to te hi Helena anti-tank guided missile siamna tur te Army tan air defense system Sodrens tan te BrahMos missile launcher le Navy longte tana fire control system leina tur te an ni January ni Soma Defense Acquisition Council meeting Defense Minister Rajnath Singh kai hruaina hnuaiah chuan Capital Acquisition Proposal pathum siamna tur acceptance of necessity an ti chu pom sak ni in Ministry of Defense chuan a soya thu chua hian program tin te tana azat le sen sautar lana la ni lova Ministry chuan thu chua siam turangen na po ala chang hri lo Herald Thuam System lei hi by Indian IDDM procurement category telani a Ministry soidanin he category hian Indian vendor te hne na trangaral thuam lei turani chu indigenously designed developed le manufacture India ram chunga design le siam turti ani lain tual chung technology za asom nga tala chuan an pom thei thung ni in an soi Helena missile helicopter atanga ka chhuwa chi siam nante he poisa hi tam tham tak man turani a chu ba ka vi shorat an ti chu leyani bokang India chuan DRDO siam very short range air defense weapon V Shurat infrared homing missile system mang kilometer sari thlengkap thei borok ral thuam aerial target kap thla thei chu leyan tum boka an leizat turan soi hrilo tun naya mar chakram riat hil thlengta thlirin air defense weapon system thatak tak main portable missile te mun rual rem lo le tuipui atang po rang taka man thei tur ngai tu angai ni in Ministry chuan a soya Local Trade Association Society of Indian Defense Manufacturers member pakhat chuan Army ten V Shurat system hi an man thei nan kumriat tal alangai don tia soya achan chu technology a mason na kim chang alo omlo operationally fit ani zia fin fi alani lo ate naval orders budget thar pomani hian Shivalik class frigates le next generation missile vessels te thuam chakna tur lunga da tur BrahMos missile te tana tual chung siam launcher system te fire control system te po lei ani don bokani Society of Indian Defense Manufacturers member chuan state run Mezagon Doxy Builders Limited chuan Shivalik class frigates an siam tia soya State and Coal Cochin Shipyard Limited chu next generation missile vessels siamna agency ani thuwa soibukani Minister of State for Defense Ajay Bhatt chuan kumlikal ta chung khan sarkar chuan foreign defense procurement spending chu za somli paruka tangin za asom thum paruka atin hiam ti soya aum zia chu India hian rampon siam ral thuam a lei chu ati tlem del tela ral thuam lama in tau del turin ram chung siam ma choi lar tel tel thung ram dang company lian tenen India ral thuam an siam na sa hle ani